Hey tukin hian kan vok bul yaksar no te kan bial to viek pu suaya hoin atil kan la dona tuna khan a Jackson zo chi a vok til la turin kan in buat sai me kan ni a Jackson mol mola dom doin a Jackson me ka a Jackson zo hian rei lo te kan ha kanga chu ni zo chuanin atil la kha kan la don ni vok til la vok til la kanak lai lam hu lo tan kan tia hei video toy kan siam don ani na til lak na lai tur kha hei to soyan bletin ei azia fai saka ati fai helin a mul bet te lawam palta kenate kon setiang hinin ati fai le chuanin timek dam doya kha kan hoi le bokani chuan some khóc mày cắt thui lỗ mồ atil atil sui kha ka phuar khóc atil sui lo phuar so kan ni khi se na chua lo nan khi se na chua kha na chu atlinga po do tok te kha thalawa ade chu ne tok te kha thalawa khi sen chua lo na tu han kan ton ade chu khan thui don che ni mo atila lak chuan nu khan atuya khathi sen vel alo chua mai lo nan alo put lo nan atron ma sapota chung vela ti fel vek nu chuan dam doi in a hoi kon le veka
chu mi hu chuan tunah hianin a thi dawn chiah ni pu tuai ang tin nge a phel hun turang chi te a hlan a phel te nga yem ngai lo eng tia rei nge ong le a phone hi chu a dam chung in na thei eng ma har sab na siam lo mo zira man ruwa kha lo ti lang lok he lamah hian also kan hmuh ang chuan lam dawi a awma a hnuaiah khuan skull pen vel a awma man ruwa a hman turang chu tunah hian a thi dawn mek ani a thian te khuan an lo khawng ai hmel lut tu ka khu than kan zo ni mo than kan zo che